Langlo RUAMAH Ziaktu Ruata Chhakchhuak episode riat na hming te chu hril ve in ipa te omlo lai po in zan vela te hian mani in ilo om thinem ni Khawngaihin nu oma ti in azota kanu chu aboral to o om mai zele kati thang to ka hlau to ngai lo ti in a chang ma muana chuan huayati hle mai makati zok chon nuaron ni a zami pale u chu an ron hota an fel maya savale thelei vel an ron kap thlanual ni zan lam thil te kha an soya engtia heta omnge ma muana chu an han zota asoina sa in atui khop mai an ni po puthanga chuan anupui boral tanen khan anin ngai zon lain a mei che chung telamin an du lova an tlan bo ta hi alo ni a tun thlengin an la oma fa panhi anei nu reilo te a an nu chu aboral ta ani afa te panhi atul pui char chara mamo chak khai zual pui chu khonai bera zan riakin alak thin thu te asoi an chanchin asoi tak tak chu afa te mitui po ako chuak hial ani chulai munre tak maya an pa fa chawa khosak chu she oman ti thin ema wangin mamuana po lo om turin an duwa thingkung sang devalon chuma awa mu te kha an lo ni chuta om reng chu thlaile theira enkol turte a om nuala wangin apoi ti san lo hle mai an pa fa in ni tin an chuaka an sarep te chu khuwa engthil thile motenen thlengkualin a then an sal bok thin ani an huan thaile theite chu an nula zaminen chuan an enkola zuwala ka te an veng dun thin Christmas live vela chuan na thok lo le ram hnuai lama po liam lovin in lama an om ve veka pathanga chuan guitar hlui ve to tak aneya wang hian an zaya an fa pa in mawalo khong ri thin ma muana chuan an pa fa chu felati in anin ngei dial hi atil hle a angai nat pha sot ani moi te pon parte chu mun nuam le changkang tak taka te chuan hruain alen pui vek thina anin du na po azual sot ome chuti lai vekin anghetale LIC po chu an lo ruwa man to na angin an thian te chu anina chuan an soma an hlim murmur khop mai kumthar aloni a angheta te thian pa a faka chu adam lo deu reng maya na chok na te a eya adam le mai zel ma se a chok zoa chuan angai te bokin anale thin apa ngai thawak lo chuan a thi sen test tir mai chu adua apa chuan akal pui thlapani ma se van duai thlak takin a thi sena chuan HIV rik an muta thlak mai makati in khoya changa kai nge ti a hrelo aparil rupo a ha khop mai ma se doctor soi angin damdoi te chu a e chana azia om chho vele mai bok ma se ataksa a na nei lo ma se aril ruero a ha renga a hlim thei tak tak chuang lo hlau thon rup na hian a khat reng mai thina ni ma muana le zami po ni tin lowin mun kha chu an lovin nelin an lovin ngai na tan to viau maya chuna te hian luya te kalin an cheng dun thina a changin tlang lama te an kal thin a chang le thingkung sang tak taka te an lon dun thina a chang chuan luya sanga te an kap dun thin anin mil khop mai in tong tu reng po an niange ma muana pon partei a thei hil chho chana a chan chu leng dun ve theilo tur hanin ngai reng mai po chu dikin a hrebik lo tu khat chu tui cheng tur chuan luilama bok an kal le a lengkir hnuaya te chuan chengin an hlim hle a tui te chuan anin the vak anin koi vel na sa lengkir hnuaya chuan pukhi awa om pheideu rula a chung chu adai nuam kher mai ma muana chu makti mel takin a hoi kwal vel rak raka a hmain zami chu a lokal dai to thin ma muana chu ngoi reng hian a lo ena
มามัวนะปอจวนa en ve vatมามัวนะอมาจวนa bei ringota zami samhu wai thaniang mai chu azut sakngal engma soiset set lo chuan anin fop ta ringot mai chumini atang chuan ma muana le zami po anin po thuk sota apa te pon an shethiam deuh tran to a ma se in nei po ni se an poiti ran lo zami hi khale chen khohar takin alo om to thina hetia om reng chuan pasal fanau nei lovin afam mai hi an ring thin hetia ma muana ron lang hi pathianin apasal tur aron pe ni maya an ngai apa po chuan nangni pahni hi hetia om rengai chuan in nei mayula ati fiam thu titak deuh thin ang heta te po an fa pa birthday turatan chuan anin buat sei chhotrana a thian pa a faka hi aron leng vele zeu thin a mela tang chuan aril ru a ha mel theile hian an lo ria a engemo soise nei tlat angin an hre thin an nu pabula hian ain thiam lo em maya anat na rik kai po chu soya du thin ma se a soise boxi an nu atanga kai nge ni anga amma tanga alo kai to ti chuani a riat lo hanzo topla adu big si lo athil thalo ti ra chu a munge idonin ain ria cholni tlai ani a chutia an nu pa hlim taka an fa pa an lo lom vel lai le kot vela pangpar an lo khoi vel lai chuan ngui deuh bur hian a faka chu aron lang hlola thian pa te hlol chu lo leng ro ti in a ngeta chuan alo welcome ngal in chamo karon ti buai chewem ati chuan ti buai lo na samai kan tha e nangero I thawak lovin ka ria a ngeta chuan ati an nu chuan thingpui kavala nge ti in avaluta kataksa chu damma se karil ruadam lovani hi ati chuan ehe engthil nge ni I thian pa ka om hi min han shilte enge ti in hriachak mel takhian azota asoi she angreng hle mai ma se asoi chuan te min athopik lutuk po azi om don thlatin a riani asual man kapuni mai tuna chuan nupui po nei lova ka thi hun nga nga yani mai hei HIV rik ka ka yani ka riat na pola reilo atita a ang heta chuan ehe chu wang chuan thimai tura in da emnia keini po hi soi top chuan nangma ang thowalom kan ni damdoi kan e tha a hei kan that em hi ati chuan aming phok deuh ru maya akai na chan dik takalang ta anupui alo sual ta kher chu avain chir lua em ma se athian pa soi ang devin rilru apoimo a damdoi e that apoimo ti a ria an nu pa po kha rilru ha melin an om ngai lova hrisel takin an om rengani kha ma se thil diklo tak ati awange ro chuan akai lo turpui akai pha ta ani kondom te chu lo mangtal se chuan apumpel ni mai tur ania sin le ma muana te po in nei chu an tum hnai ta der mai zami po arai no tran me kani thing te chu kitin in te chu siam tha in an zau bel dewa an mani to ka an hlim khop mai apa chuan akut sui tira pathian hena hlanin chamtur ang te po an cham ve thlap tho anin nei ni te ani boka rama po kal lovin na po an thok lo ni lenga tlaya sachi rang te me in nei tlai chu an mangani in nei zan te ani a apa te chuan thla falan du deuh ba ka sachan tur an nei awangin ram hnuai lama chuan zantira tangin an liam ngala an nu pa chuan tapami ai pa hian anin ngeng riala an nui dun har haramai zami chu aron ham bai ya boite imuta chuak to emnia ti in alua chuan azuta chuak ve to tho ati awang chuan ma muana chuan apom pheya thosi len chu zar tha in anin hmangai na chu pangpar ang mai hian avulta chu ani ang heta te pon an fa pa birthday chu lomin an thian tele chungte an som chewa sumpo an seng nual ani
an ompui nu chuan pasala nei dona wangin ompui tur nula chu an zonga ang hetapon a YouTube channel vela tangte chuan a zong boka an ron beluai luaya ma se harsat mel bernian shiat Mizo nula silongami tho chu an lata a Mizo nula nge chu azia deu engtiklai mai po hian a fakahi aleng thina anin shik ani ringot ama ayana sa in apole zuala annu pa chu akom ngein angai na takhop mai mamuana nupui zami po arai lian ve chanta mamuana chuan huan thlai le theivel hi abuai puya akuta anda deu tok mai thin an hathok lai hi anupui hian alo en reng thina a than tla te hi aron ruk sak thin chuti khopa induat le in mangai chu anni khoya ma anin kalsan ngai lo naute nei an chak to ma an hmalam hun tur chu thui takin an thlir thin ani parte le moite po achangin anin thena achangin anni le thin moite bial nu hlui hian alazar buai reng thina anin karpo abuai pha fo thin ani mamuana hi angai tu chuak vele zeu thina engtin nge hunam han thinang le aladamangem le ti hi a hriat chak berani bazara achuawa changte hian muin be sei hian alamel ruve reng thin ma se mutu reng a om silo ani mamuana la chu nupui mangai tak lo nei to in fa nei mai to tur anni afim khur ma anupui rai lai chuan ran nung te takte te thlengin athat ngai lo anin bula chuan tui khuwa vel te siamin lui tui te chu an luan lu tira sangha te po an ron luang tel ve zela lo thlo wang lai takani a an bu trin thum mun lek hlalo te a chuan hun an manga achang chuan a hlat vak lo wang hian zami po akal ve thin an chun chomhe tur lo siam tu ani a mai ante sarete lo siam tu berani tu khat chu an nu pa chau chuan an kala apa te ero tui khuwa vel buai puin hun an lo mang thung an thlam thlang chi achu ma muana chuan a thlowa thlama tang chuan zami chuan aron thlir thladeu deu renga sarep chu an thur nen alo chhum so bar bok umuan lo chho to la ati chuan choi turin a han chowa an thlam kota zam zo par chu thliakin an nu benga chuan a ze saka an choi po chuan an nu zok chuan an hathok zok te ani boka asati tha chu a ma a chuan avada thina ani rai puar zok ti in ava pelet le zia thin zukho puive atum tlata thlama lomu mai ro ati po in a thlo ve chak tlat aron chuk ve a an panhi chuan bukar vela te chuan an hanin chaile zok thin an fang mano tak te chu zami chuan avela ava barle thin akhat tokin ma se anna mamuan rulin minchuk ati rual chuan mamuana chu ava hoya anupui chu engrule mohian alo chukani achuk tu la chu atleng bo ngal dai mai alo riat to danin atur chu hip chu atum voi enge mozat a hip nuwa po zami omdan ala dik theilo wang chuan apazira soile alo mu to na ngei mai chu azona ngai ta henglai vela takhi chuan a mu ngai ala shelova ma se khoya emo chuan a mu ve zeu to thinani annu mal chu hruin a tron khala nuam deuh hian thlama chuan amuta ti chuan na chu azongta azon ang deuh na chu tamhle ma se a thap deuh bi ka wangin zon mu chu a har hle ani a hlau thong maya aril ruin a tong trai char mai engtin tak anupui kha lo omang mo anha zon chu mu mai thei ani bik si lo wangin alet le taringota ma se annu chu alo thaphian mai nichin khachuan atur khan alo fan wang vek po nilovin rulchuk ani awang shim khan a hlau thong lutuk lu hai kha alo ni
Thama hian lo om mai tong che ati chuan mani chau chuan anuam lo alom ti pa in akua hlopo hloto lem lo chuan anin duat ni leng vel tamai mai ani ang heta te po aizol lama an lazin mi alo wang chuan zin chu an nu pa chuan an tumril ru renga anom puinu chuan aizola in kan nei alom kan ina in lo thleng vek don nia kanu le pa chau an omang ati fo thina anom puinu la heleni hian vai thian pa nei anin ngai zong deu aron leng ve fowa apolite ema wang hian ani nu pa pon an beche ran lo mi hausa fa pa ani a atlereu in belpo athalom hle ani an lo tum danang chuan aizolama zin tur chuan anin buat sai chhotrana anom puinu po chu ho ve ngal turani an ina chuan thlen ngal mai po an tum night pa sa chuan chuangin aizolam chu an panta a dar som pakhat vela chuan in ei puar pa in reilote chu an chola anom puinu chuan basa kalova omang ti in an naute chu ava phei puya minute nga velaral nu chuan an pheya basa chuan an lut ta sap sapa ma se khonge anom puinu le naute kha an om tak le bas chunga chuan an om lo bus driver te chu hrilin an lakal mai theibik lo an vai chuan an zon puyani heleni la chuan phone a switch off thlat boxi an van mang ang nu pa tak em police station nai bera chuan reportin an han zonga ma se ti ngai na an shebik lo hle mai khonge a om ta kang an naute kha anom puinu khan atlan bo puyani chuan enga tan nge ati ang an chung telampo shildarin thei top an lo chu ave a social media youtube thleng pon azau thei ang berin an zong ta ani anom puinu heleni thalak le an naute thalak chu adar na sa hle a an ina chuan an let le an chung tele thian te pon an ron ri apui ve reng mai thin elai si chu atap to reng maya zana po amu hil theilo an fa panei chun duat em mai achin shelova abota mai chu ana ati khop mai ang heta chuan thil chu angai tu let wanga a thian pa nen khan an lovin thurua lemni vai hi arukin an lo sual thin felviau angin langma se suman hmuna tura chuan poisak an nei lo thin an fa pa kha engtine motak ti an tum nge ni ang chutia an zon na sat ema wang chuan nu pakhat hian a ngeta te chu aron bia a an mizon helenika naute pomin vai panen an mu thu te aron shilta an naute kha an shalanga an shalna te hian akal lola in to takin an shalle donani a ngeta chuan aringani aron phone tu nu chuan an kalna lai vel chu hrilin an lakal thui arin lo thua soi malatur le an fa pa mu ngei tumin police panganen chuan an chuak ta a ang hetale police ho chu nu pakhat soina lampan chuan police motorin an liam ngal ang heta chuan angai tu leta anom puinu in basa an naute alova pheipui dai dana te a phone a khoi deu reng dana te khan tuemo abi anga a thian pa kha ani nge yang fel takle rin mel tak ang khan ain soina saviau si a an rin ang chu alo ni lo khop mai police ho nen chuan an pong da pop popa ma se an hu mai lo mishing an tambok si a in hu mai chu a harani nileng chuan an zonga an beidong chiang hle ani ang heta chuan CID roi mai chu aril ruk tarum rum mai arang lamin CID chu a hriat tira ti chuan an bona tang chuan zon na chu an thok chho tran ta a ma muana te nu pa po an la hlim ve viau ve amai ro chu zami arai len tran to awangin ina ain khunga khoya ma achuak ngai to lo a e cha ka piang mai chu ma muana chuan angai tu asak thin tu khat chu zami chuan sanghalian ka e cha ke ati awangin luilian lama chuan ma muana chu kalatum
andi lala sangha te hlir a boxi a pathanga te pa fairo hlo turin an liam to kota chuan an ding du na lo ho har lo la o ti pa hian zami chuan ma muana chu awachuk zewa ole lo ho har lo ve khoyama lo chuak lo la o ti pa in apoma achala afop wanga darkar khat vela kal hnu chuan lui chu a thleng thla a aip te chu da in a chol phot sangha ka na tur chu phorin a en kual vela tuya chuan vakalin a thuk la ya chuan avalilu wanga sangha po an omve tho na chungin ka fuan har hle tho a han lawang wang chuta alilu le ta atumboka aban rek chen vel hi akap fu ta zami chuan alo ngak hlel to hle mai thomno vel khe that pa chuan azai rat rata ma muana thomno te chu ahnim wanga an pom le wang thin zami hian adu emani ma muana hi ma muana po sangha pathum lai mai akap ta annu chofun sak chu a theta cho te chu a ele te phot ai kham chuan tuya bok chuan lut le in pahni lai akale hnu chuan adu tok to annu ama chawin a bok si a angai tua wangin chol khumuang to lo chuan a hole ngal a thleng don trep tia chuan akalna alo en vak lo bok nen rul kongkan tur chu arap pal tamai rul chuan ron chu katum ma se achem chuan alo vai man tlat abung mok mai engrul nge po ashelo kongsira pain akal sana ma se alo ngai tua chiang mi alo annu rai meksi rula that boxi anina thlen chuan zami chu alo lom hle a asangha hon chu alo lak sak ngala kalom lutuk kammangai che ti pa hian ma muana chu aku avong mai ma se ma muana ero a en ngai enin in thiam lo mel tak hian aum thung enga tinge iwangui ve thil diklo a omem ni ti in azota ma muana chuan rul ka that pala ati zoi sap mai ma se du wang re nga that ni lovin achu dona wanga lo that mai kha ani a an falo piang turin tuar lo ram se anti khop mai silong lama po ang hetate an buai khop maya CID te chuan an zong chara an local hlat pui man hle hi ani anom puinu heleni chu CID te chuan bazara thila lo lei lai chu an man nol tamai ma se mi hnena alo hral man to ang heta chuan anom puinu chu a beng si a ichian pa kha heta koro tuna ti in heleni chuan a chian pa chu a khola reilo te a chuan alo thleng ang heta chuan alo rek ngala a hnek ta chor mai a thi hnuanga wangin an ron thel ta ringot an pahni chuan an naute chu to deuh hian an lo hral to ani an hral na hmuna chuan an in hruai tir ta in lian tak mai hi ani a ma se Mizo nu pa tua khat chau an lo cheng an nu chuan duat mel tak hian alo poma alo fop vela a ngeta chuan makati hle mai engwanga leinge ti chu an han zota an rin angalo ni lo YouTube channel a khan an fapa hi an tilang zia an lo mu ve thina an du thei khop mai fa an nei thei si lova heleni te nu pa hi an ruai taringot mai ani chumi te nu pa chuan min khongai la sumtam takin kan lo lei mayang ti in an dil ta top ang heta chuan indu te chuan fara ho omna kalula an tamalom ati chuan in fapa kher hi kan duani YouTube pa khan kan en rengzel min khongai mairo an lati trang ma se ang heta chuan apoma an naute la chu alo nuya apa muawang ani nge yang kapi kapu min thethiam jok mairu ti in lama chuan an ho puita elai si chu alo lom hle mai kanaute kachan don chemo kati manasin ti in apoma ang heta pon elai si chu ron kuapa hian
an pathum chuan anin kuwa khoma lawma wangin mittui atla thei hial ani a ngeta te naute lo leitu pasia matenu pa chu an ngui bar mai fa an du si fa ra omna po an kalngun to vai hlir an ni awangin an la du ngai lo hemi tenu pa hi HIV positive an ni a damdoi an e thata wanga la risel tak an ni pasia ma hi helai vela le khazira khosachin ani a an nu hi na thokina om pasia ma hi atlang wa lai khan khovel takin hun amang thina mechia la kha kondom mang lovin ache sual puinual ani chumia wanga kai ani a an nu nen anin ruk to nuwa in Chhakchhuak chawani fa an nei theilo po ani kherlowang an nei du lo zok ani mai thei an falo piang tur khan h natna akai ve an rina wanga nei du lo van ni ai zolama parte le moite po in nei an soi ve tranta ma se moite chu abial nu khan ati buai reng thova anin nei tur thu te alo riat phei chuan thultir dan ngot chu azong tranta moite chuan palai te tirin anin soirem ta a manten hlanin in nei tur chuan anin buat sai chho ve trana ma se moite bial nu hlui chuan ti buai dan phet azong to moite bial nu hlui chuan moite chu parte angin akhola hei kanu number ania ho kanin nei main lengang kalo nga kang cheti in a nga na mun tur te chu asoya moite chuan parte angin angayani akalta ma se alo nga na mun tura atia chuan tuma anlo omlo alo la kal lo wani ringin akhol ta a ma se parte chuan alo hrethiam lo hle mai moite chuan ron khol tu kha abial nu hluyani ti a hrethiam ngal ho tumin ain hera ma se anunga chuan mi pathum hi anlo omreng mai kaltlanga tum chuan an phallo pakhat chuan chemte phora angonga atin tarun mai midang chuan anlo man bet parte kha khol la in nei ka du le lo midang hmangai ka nei ti in hrilang che an tita angonga chuan chemzum tak main an tin boxi an thu soi chu oi mayanga yani parte chu akhol ta an thu soi ang chuan asoya parte chuan makati hle mai achap ngala achan azot ta chiam mai moite chuan nia achul wangania ka ngong an tin reng mai ti chu asoitel ta zau mai parte chuan a hrethiam mi in an kidnapani aring ngal pulisa reportin anom nalama chuan police ho chu an tlan ngala ma se misual pathum chu an lo tlan chheman moite ero himdam takin a om thung khathil kha abial nu hlui ti tir vekani aring police ho nen chuan abial nu hlui te ina chuan an kal ta ngal an ina an lu chila alo om ngei bok min ti buai to su nupui nei tur kani to hi keimalo mi padangan tamlutuk ke hi tinge min lati buai renga khawngaihin min kian san to ro atita abial nu hlui chuan ka hmangai chelom ti in atap ta zoi mai achung te po an lo ngoi thap moite pon abial nu hlui chu a khawngai ve tho mai nupui nei mai to tur ni lo se chuan khawngai na wang tal pon pomle mai chu poi ati ran lo ma se nupui nei mai to turani chu tiang lampang ngai tu achi ani to lo in nei tur chuan anin buat sai chho tran ta dan khatna ani do na wangin ti ro pui po antum na sa ani moite chang chia friend kia chuan u parte de chung lama hian mel thadeu anom lo mo ti in azota om nge yang in nei huna an lo kalang ti in moite chuan a hrila friend kia hi kumsom ni pakhat ani ve to tlangwal in vongfel ve tak mai le music tui deuh mai ani an ko hrana po an hmang tangkai thin hle a ngai zong hi chutiangin anei mu mal ngai lova rei tak meichia ala ngai zon pui ngai lo
O tunatan chuan khati zong kha nileri phot se naktuk zan hi chol veila har satna danga umlo chuan atuk le zan lama kan chun zom le don nia